Sum a tam chuan a hmanna tur kan hria an tih ang deuh khan i bank account ah sum tam fe i neih chinah chuan thil to deuh deuha lei thei dinhmunah i ding tihna a ni a. Mi hausa te hian thil ho ang reng taka lang to deuh deuha lei hi an hrat hle a, tun tumah pawh hian mi hausa ho ina thil to tak taka an lei sum tam tak an senna at thlak ber ber te kan en ho dawn a ni. Cell phone man to. Cell phone te hi mitin mamawh a ni a, tun dinhmunah phei chuan a tel loin kan awm hlei thei lo chu a ni ber tawh a. Billionaire lo ni ta la, phone man to leh changkang tak tak i hmang ngeiin a rinawm a, hei Hong Kong pa hausa pawh hian iPhone million dollar sawmpang man zet mai a nei a. He iPhone 5 hi rangkachak leh lunghlu diamond hmanga luan a ni a, a diamond hman pawh hi diamond ran mai ni loin 26 carat black diamond niin he a diamond hi a home button atan a hmang a ni. Chu bakah white diamond vang tak tak te hi a sir leh Apple logo cheimawi nan a hmang bawk a. A nalh viau em kan tih chuan umm a nalh khawp mai. Mahse million dollar 15 zet han sen nan chuan a neitu zir te pawh a ni ang chu. Ui nghawng awrh man to. Sum tam tak maiin hlawhtlinna tam tak nei ta la, chu chu midang ten zar an lo zo ve chu i duh ngeiin a rinawm a, entir nan i ui ang te. Ui te hi mihring te thian tha ber an lo ti thin a, hei hian chhan tam tak a neiin a rinawm a, chu inthian thatna lantir nan chuan nghawng awrh nuaih 2000 zaliman vel lo lei sak ta la. He nghawng awrh hi 3.2 million dollar man zet niin a nghawng awrhah hian kut ngeia dah lunghlu 1600 zet mai a awm a. Heta an diamond hman hi 18 carat white gold diamond a ni a, chuan a savun pawh hi olivun atanga siam ngat a ni bawk. A siamtupa hian a nghawng awrh hmingah hian Amor Amor tih a vuah a, hei hi khawvela ui nghawng awrh man to ber a ni. Car man to. Super car te hi an mawiin neih chak awm tak an ni a, tunge Lambo emaw Ferrari te nei duh lo awm ang. Mahse a chang hi chuan an ti deuh mah mah thin a, Saudi lal chhungkaw zinga mi Amirata niin he car hi Mercedes SL 600 niin 4.8 million dollar man zet a ni a. He Mercedes car ah hian lunghlu nuaih thum zet mai dah a ni a, khawvela car man to ber pawl niin India pawisa a chantir chuan cheng nuaih sang lim an dawn a ni a, a neitupa hi Forbes ina mi hausa an thlan chhuah zingah pawh khan a lang pha a ni a. Mawi erawh a mawi hle a. Mahsela han en chho zel ila, hetiang zat car man atana sen hi a fuh lo ber chu a la ni lo maithei. Bathroom rangkachak rangkachak leh lunghlu hmanga an luan vel thil thenkhat kan en ho tawh a, chung zinga pakhat chu he gold bathroom pawh hi a ni a. He in hi Manhattan hmuna awm niin a in man ringawt hi 12 million dollar vel a ni a. Hetia to chhan ber pawh hi he a bathroom vang hi a ni a. Heti zat zat sum bathroom atana han sen chu thil tha ber a ni ngem tih erawh zawhna awm thei a ni. Inbual chu thuhran ni ta sela inthiar vel a tihnawm phah angem tih erawh hriatthiam a har a. Hriatchian chakna nei te kan awm anih chuan Mike Tyson-a kha duh chuan a zawh theih ang a, a chhan chu ani khan 24 carat solid gold tap 2.2 million dollar zeta a lo lei tawh vang a ni. Beach kam vela hming han ziah hi thil na ran leh lar tak mai a ni ve a, mahsela rei tak awma lang tura kan duh erawh chuan tlema sum insen so ve deuh te a ngai a. Mahse billionaire te tan chuan thil harsa a ni lem lo thung. He thil hi Hamad bin Khalifa, Abu Dhabi lal chhungkaw zinga mi ziah tir a ni a. Khawvel hmuh theih tura hming tar lan dan tha tak pakhat pawh a ni mai thei. He hming a ziah tirna hmun hi UAE a Al Futaisi thliar karah a ni a, Hamad tih hi lian leh chiang takin a chhut tir khulh mai a. A vaia a sei zawng hi kilometre 32 niin a vang lampang hi kilometre 10 a lian a ni a. Tui lianina a tih reh nghal mai loh nan a lama tui lo kal chu hip ral thei tura tih a ni bawk. Sum hmanna atan chuan a zia pawl tak a ni tho mai thei. Lumeh man to. Tupawh hian lumettu leh sam siamtu duh bik kan nei thin a, kan duh dan taka lu min mehsak theitu han hmuh phei hi chu thil va neih thlak tawp a ni ve a. Chu chu Sultan of Brunei pawh hian hriain ani hian lumettu ngai ngar ngar hi kum 16 chhung zet chu a lo hmang tawh a. A vawi khat lumeh manah hian a mettu hi dollar 2300 vel zet a pe thin a, vawi khat lumehah nuaih 18 zet a hlawh thin tihna a nih chu. Hetia lumet tura Sultan a va panna kalman sen so zawng zawng pawh hi Sultan hian a tum vek thin a, thlakhatah vawi khat zel pawh inmeh sak sela a hlawk tham viau awm e. Mahse tlema a duh dan lo deuha lo meh palh erawh a hlauhawm viau mai thei. Art man to. Art kan tih hi thil danglam tak niin a ngaisangtute phei chuan an ngaisangin an ngaihlu thei hle a, sum tam tak an senna thin a ni a. Entir nan hetiang balhla banga an bel ringawt pawh hi dollar 1,200 man hu zet a ni a, India pawisa chuan nuaih kua bawr vel a ni. Mahse chu chu kan sawi leh tur a ni chiah lo a, mahse la a inhnaih viau tho a. He shark lem hi Demain Hush a siam niin Tiger Shark lem a ni a. A siamtupa hian a siamna hmanrua atan hian dollar 6,500 vel a hmang a, a hralh lehna erawh to tak a ni thung a. Ani hian Professor Stephen Cohen-a hnenah hralhin eight million dollar zetin a lei sak a. Lui lam chi thil to ber pawl chu a ni awm e. Lady Gaga hi a chet dan maksak avang hian mite hriat hlawh a lo ni tawh thin a, mahsela he a thil lei erawh hi chu mite pawhin mak an ti viau mai a. 2010 khan Gaga hian Ghost Hunter vel a en nasat vang ngei mawni hetianga an ken thin EMF detector hi a lei ve mauh mai a. A inchhung velah thla an awm anih chuan a hriat theih phahna tur nia a rin a ni a, a manah pawh hian dollar 5,000 vel zet a seng a ni. Gaga-i sawi danah chuan enthlatu an awm reng niin a inhria a, thla ang reng deuh hian a zui ve reng niin he thla hi hming te pawh ani hian a phuah sak a, chumi vanga he thil hi lei niin a insawi. Rangkachak kawr. Rangkachak ngaina deuh leh hetiang gold vel lawm deuh hi an awm ve a. Chung zingah chuan hetiang gold hmanga siam kawr te pawh hi an lo siam chhuak ve ta zel a. He kawr hi kg li vel zeta rit a ni a, chutiang nena khawlai len chakna te i nei ve a nih chuan 1.2 crore vel i sen huam erawh a ngai thung ang. Pen to. Jeweller Montblanc-a siam he fountain pen-ah hian diamond 4,810 zet mai dah a ni a. Hetiang pen hi kum khatah pariat vel chiah an siam thin a, pen pakhat man hi nuaih 121 man vel a ni a. Hemi man hi chuan pen pangai a mak ta duaih tel a lei theih awm e. Pen ngaina tu ni a, pen hmang tangkai viau tan pawh lei dawn chuan inngaihtuah ve fe tham tur chu a ni awm e. Aw le kha kha tun tuma kan en ho theih te a ni a, entute chungah lawm thu sawi e.